chibai le vek ule Muvan Lai TV a kalau lom le vek a cheu Breathe into the Shadows season 1 kan recap me kania hei hi episode top na turani to a episode masalam kan len lawani chuan description box ale comment section a link da ania en masangai turin kan ngen chewani Crime Branch Office lama thingpui te inan ti lai chuan avina sa chun chanakia puri police lama tanga call dongin Kabira le Prakasa te chuan an kalpuya JP chuan avina sa thingpui inna no kha DNA sample lak na lo wada thathunga anpu te gender chuan MLA Akas Bhalla naw Kesaria media lamin an komna khalo en mekin Kabira chu lamta JP an om hnai lo thu lo soi chuan kol ngal turin lo tilea pona chuakin Kabira chu kola kan puina lam cheti nan hrila Kabiran JP network om lo chuan ang tin nge ka oi hriat thelo ti ta ka chuan JP po chuan man thiam ngalin an pu hne na chuan network om lo wanga biak thelo thu chu wa thlen ta ni kawani na hun lam chuan wa thlenga luikor kama me chanau pang ruangan mu he lo ni a avina sa chukara tang chuan an chuka police pakhat chuan sa ruang son ni chin deuh mai a mu nin me chanau pang kumruk kumsari mi vel ruanga ni a ifanu lo ni paltakin tin kan ron ko che ni lo ti a ti chuan avina sa chuan ruangom na lam chu join an pana afanu lo ni palang ti hlawin ril ruwa ha tak zet chu ti chunga ruangom na laman pan chu zoina ke ding lam chu ar chuak zong in ron chepta aom je chu je na ron lualan jok ti na ni Kabira po chon chu tianga pen hi pen thum vela pen lai chu lo ral muwa ruang khu na pon chuan hlipa CI lo ni lo ti mu ta ka le aril ru nom deu ta ka chon je chu bovin avina sa lo ni le ta forensic lab lamin pritpal singa pena DNA le avina sa thingpui inna nawa DNA chon han khai khina ain mil ta tlat lo khol lama thil fel lo ma niang ti in Kabira chon voi thum ngotan test non tira mase a result ro angai reng thung aom je chu avina sa chuan tunma police lama lo pui to thin na hekara riat pakhat chu lo thamin crime branch data chu lo hek tira a DNA ni phung chu lo thlak tir hi lo ni a avina sa chuan a bhai hne na chuan DNA chungchang chu ti khan ka ching fel le theita rama ni a mase Kabira hian min ring hlel tran to ani min biak dan te zona min zo dan te tang hian min man chuanan hun reya mamo to in ka ring lo min man chuak don ta po ni sela CI lo let nu ani don phot chun ka poi ti ran lo mase tuna chun mi pathum lai kan tha to nu poin CI omna kan la hrelawani a hei hian min tilunga yani voina lui kama mei cherong ka va ente khan katirila khura ni abha ti a zanrei to taka Prakasa an college kalaya thian nu ne na leng chuak chuan kar pakhata avina sa thu chu va muin kar kong khara wadak me uchuan sarnang ini mo khongei kalti na va zota avina sa chon chan po lo chang lo chuan alo en vung vung ringota aom je chu avina sa ni lovin je zo ka lo ni ti na ne chu te ngoi renga lo en renga wang chon Prakasa bok chuan I try em sar iwalungai mel ve an tia chu ti lai chon sarli chu ron kalin kalo lu lok theyang emaron tia ti chuan jen en chuan an tlan chuak le ta ni an tlan chuan hu chuan Prakasa chuan tuma himirin oman lo om tak tak lawani hian ti don u ka ani po chu nu pui nei rang chunga mei chedang len chu pui me kani ti in hre chuak le thutin aka chu chip le ta maka abhai chu thona hotel ai turte siamin lo boy maya chu ti lai chuan an tho pui pakhat chu vakalin table 19 na thu customer pakhatina biak du thuwa wasila abhai chu vakala table 19 na thu chu tu dang ni lovin Kabira kha lo nia Kabira chuan ei turvel chu tuye ti thuan soikul dona abhai chuan heta hian ei turvel faktura ron kalini lo ti ka hria ni lo ti a chuta Kabira chuan ila hriang chumo mani dewa crime branch office a CI lemziak en turain ron kalkha ani lo lama lo ngai lo la idon sondan kha ila lab dewin ka hria ni an tia abhai chuan inspector Kabir CI chin hriat lawa bo na hi thlasom lai ni to chuti chung chuan thubel chian dol lo tam tak ka tong a then chu CI om na hria ni ron in soite thuleng wak chi sang sang awanga damdoi na tanga ruang da na mun chen in voi tam ka karton to bok chu wang chuan CI lemziak karon en tuma hlima ka zuang lo khamak lo ti du su I mudu ni chuan ka ko thea ka fanu ron le tak tak huna la ron en nge yang che ti ta a Kabira chuan
inina karon kal khan CI ne na in thalakin tara khan Bob Gray lip balm ka hmua Natasha I thlenna hotel lip balm kan hmu nen khan ai nang chi chi nian tilea abhai chuan Bob Gray lip balm chu tuna po ka kolani tin keilo po Deliam hei che sang tam tak hian an hmang ve bokin karinga ni ti in a alai chu lo phor le maya Kabira chuan Avinash anen hen engte in tong ngein ni ti na lo zot le ta daya abhai chuan I topic I thak rang zung zung hle mai pakhati soizowa adanga I soizo le a adanga ti na nui topa ti chuan Avinash anen hen Delia in tong kan ne ani hin anita lammi ni in ke hi Bangalore lammi kan ni thunga tia sana chuan ena ti ti relu tukna hunani lo bok nen kana kan chunjom le to nge ti na kalsan ta chutatanga Kabira le lamchu kong laka pumna kharon chuak le thutin damdoina nor luangai ta hiala Crime Branch Office lama JP chuan an pu hne na chuan Kabira damdoina thule ni thum vela chol ha dama ngai tur thuan soya zebai chuan sartun hi Kabira case chanlai midang khuta da hun chu ni in ka hriani tin media lampon Kabiran case khoi to don lo ti hria se anin beng dai de umana lo ti a damdoin lama JP chu watlan ngalin a case khoi lai chu zebai kuta hlana ni thuayarin thu Kabira chu wa shilta Kabira chuan he case ka ta ni a keima nge in ka ching fel bokang Avinash hini case mor kan bok no tur chu ti in JP le Prakash ate chu thanita chungte theuwa kom non le tur chuan tir chuak le ta chutiang chuan JP le Prakash ate po chuan fe chuak tanta Pritpal Singh anu pui ni moi chuan ani nei hlima honeymoon mang tura nanita lan kal thu chu lo soya Natasha inu le pa te chuan Natasha in nanita la pu te bula chola man thin thuan lo soi ve boka DIMS college angat pandita college kalai report chuan han ena ani po chu nanita lam chu ka lo ni ti chuan hrele ta chutia tha ni ta ten nanital khuan en injom nan lo nei vek ti hriat ta ka chuan Kabira chuan damdoin lamin an discharge hun po ngak ta lo chuan nanital lam chu pan ta ngal ani abhai thona hotel room pakhata MLA Akash Bhalla chu mai thi phung hian lo oma a secretary na chanan zo chuan Bhalla chuan heram hoi nu hi ani muya fo po du lo wa lo tia chuta sarli chuan ka du le du lo chu ka thu ani ruma kan lu ma khan dan kan jam lok ve kan nilom ni lo tia Bhalla chuan nang mei cherap thak hotel pona han chuak photla MLA thil ti theina chu ka mu ti rang che lo ti bung bunga anin hau thom chu corridor ate equal mek abhai chuan lo ngai thlave renga abhai ho tur chu elevator an luta sarli chu lo om ve a hotel ponan han kal chuak dona tlangwal pathum lo dinga mu ta ka chuan abhai chuan sarli chu ngai tu ta devin kalo thang che ti ta an han chuaka an ma chuan kara ron ding ta chat an han thu luta sarli chuan je chu muta aom je chu Avinash an abhai ron lam ti na ni abhai chuan hei hi ka pasala Avinash ani hi tungei ming kha tin an zota sarli ti pa in sarli chuan Avinash chu mak ti takin ayan vung vunga atu kalonia Kabira pon nanita la Avinash kalna thin boarding school chu wa thleng veta Avinash record hluite chuan ena keding lamna nei ani thu tele psychiatrist doctor naranga enkol tura recommend ani thu lo chuang te chu muta ni chutiang chuan doctor naranga chu engtin tin mozong chuakin awa kom le ta ani chuan session ka nei puina video then khat kala kolang ti na lo en puya video recorda doctor narangan inu chu van rama to sia kanril ru te kan soi chu ana tur thian kan siam ve ngai lo ma ti tuma muro kanaute muro khumsen lar tak chunga chuan muro ti hla sa chunga akal dan rondang lam ta thut lai te khan han ena doctor naranga chuan Avinash chu multiple personality disorder nei ni thu tele bus accident an to hnu loka je chu ma tanga ron pianga ni thu te chu lo hril fai ta veka in lama thung chuan a bhai chu nakal turin man mo takina in siama Avinash an hena chuan dal ka chuang meka changpo ovena om ti in kalatuma maktak mai in chu mi zan chuan Avinash chuan na chuan kal lo mai ro ti na bhai chu lo thalel em maya a bhai chuan kan hotel a kar tlang zar program om don sia kal lo thei kan ni lo guest chu lo off thei ngil lo lati in a kal san ta thowa ma se chu tienge mo chen tlan hnu chuan a ril ruan nuam thei ngang lo zanin chu nema mamo tak zetani ang ti in a le ta hiala in chunga valu chu guest lo la in off lova andal chuan polo kang ut ti to
pindana chuan a han lut chawa nui sangin Avinasa chu han ko a mase Avinasa chuan engtin ma lo chon mi alo phekhok te lo bunin alo in khum at maya mel thup deuh tut chung le khumbula che chang lawa ding reng chungin okiniam ro in hotel aikal na nge lo tita abhai chuan makti takin alo thira ama ti ngai mi alo akut zung pui alo phut zau zau lai chu muta amakti le hlauta deuh chuan sol ka thei ngila karon lamzo kani tia chuan lam siamin achu san le ta ne a om je chu abhai hian a voi khatna tan je chu tong ve ta ti na ne chu tia bhai chu le nu chuan je chu cycle hmanga in khal chuak le in motor chedana tangkhana hu di tiel bok kha ha le a akar chuan in khal chuak le ta ne abhai chuak le ta kha na local le ozong lo je chu koi khata lo changin alo zui ruta a crime branch kota nom line prakasa chu kabira naron kola chuti lai tak chun zebai chun phone chun hnung lama tanga ron ban thutin loudspeaker chu ona kabiran prakash ravan killer kan ti kha Avinasa ni lova kalula lova man ro kepo karon kalme karon tia chuta midang ku muma par chuan tumin zebai chuan JPL prakash ate chu Avinasa man tur chuan kalpui ta ni Avinasa te inan vathlenga tu man lo omlo abhai po chu thona hotel lama chuan an vazong le a ani po chu lo om chuang lo chuta prakasa chuan madam min ring ro Avinasa te nu pa omna chu kabira na hrenge nge yang an tia zebai po chuan phone man chu lo rem ti sakta ni prakasa chuan kabira chu kolin Avinasa ina om lo thu le abhai po hotel lama na thoka kal lo thu te chuan hrila kabira chuan abhai phone location chu chui ro nata sai khesa meiche pakhat kha ani chu ani lo tia chuti lai chuan JP a chuan zebai mu lo hlanin an location chu kabira lo thon zawa abhai pon Avinasa khazui zelin petrol pump pakhat bula dingta chuti ral khata tanga lo enreng lai chuan an karan lo phurto Charlie kha Avinasa kara chuan valutin Avinasa chu va fopa achuk le tamaya Avinasa po chu tlan chun zom le in abhai po chu na zui ru chun zom le ta ni khatia kara va thut lu khan Charlie khan jenu puidu om le fel takin e ani zan masa a in bula kalo chuan ve khan thilom zia ka hreta a hetiang hian tun ma po in mi pakhat kalo ring sual to tuna chuan nan non le ka du to lovani relo te chung ma ni sela kalo tong che hi kaloma kan hun man dun te kha ka vong rengang ti in lova mang tha hi lo ni a chuti lai chuan a bhai phone location po ze bai chuan nei to in chui zui nga lan han tuma an kar chuan war ta tlat JP a chuan engati te thut nge monile cheka ngai don ani hi madam ti nan chuka zebai po chu chuk ve nga la chuti enge mo chen an thlek kul nu chuan JP a chuan a tha to eti in kar ma chuan khara driver sita chuan kabira chu lo thu fel at to JP a chu nui sukin a back sita chuan a chuang lut ve ta nga la ti chuan zebai chuan tlan san tam mak ani abhai pon Avinasa chu sia ya hren na mun a zui thlengta ti chuan ani po chu kar atang chuan chukin Avinasa chu building hlui to taka chuan a zui lut ve ta zela room pakhata Avinasa chu lutin chung lama kong chu kalta chutia chu room engemaw chen a chu kom hnu chuan ron chuak le in kong khar chu ta lai na kal le a chuak chho le ta ni chuti hlan chuan a bhai chuan tala chu lo kar chhiein room a chuan a zuk luta dar thalang room pakhat chunga CI le gai ti te lo om chu hmuta heta hian a bhai hian CI te kidnapa tualte that boka engkim ro man tu chu a pasala Avinasa chu ni ina ngai mak to ni sia tia awak vakin dar thalang bang chuan chuma soundproof ani awangin CI te chuan an lo hre theilowa chuti room kong khar hon na tura zon vel lai chuan lai chu ron thim ta thutin anunga chuan Avinasa chu ron dingta a bhai chu shoka rekin engwangin nge heta hian i ron kal nangma wang hian Charlie pon min kal san ta ni a main ka pa nia tuna Charlie ni le ta ni hiti in a bhai chu dar thalang banga chuan an norbeta chuti a bhai in vai vel chuan thingbung pakhat chu dap fuin Avinasa lua tak chuan a hlapta a chuta chuan tu topin a thi ngal zoi zoi mai a bhai chuan a konga cha bi pai chu phi thlain room chu a honga CI le gai ti te chu ta tang chuan a hruai chuak ta ni chuti lai chuan kabira te po building ko chu va thleng ve to in CI hren na mun takan la hriat lo awang chuan building tuam chuak thei ber tur chuan a din sem dara chuta tanga bhai te tlan chuak chuan kabira chuan va tok ta kabir Avinasa ani khuta khona la oman tia chuti lai chuan je po chu ron chuak chho le to in
an bul hnai mai a chuan na ron ding le ta kabira chuan a pistol a lo tinin ron kal hnai to su in surrender ro ti na lo vawa je po chu lo ding ve mai in a mai kor chu hlip ta anu phena tanga ron dak dek siai na pa mu ta ka chuan a lom kher mai chutia siai a mu ta ka chuan je mel po chu ron dang lam vekin ka princess local hnai ro ti na ba na lo phara siai lom lu tuk chu pa lampan chuan a tlan nga la a bhai chuan lo chela tuma a chel man ta lovani avina sa chuan sia boi ka ngai lu tuk che tia lo ku ngoi na tap boka ma se rei lo te a mel ron dang lam le in siai chu ko bet le ta thlata a bhai chuan avi enge moi ti le kan fanu ni kha I fanu ni kha ti na lo aw vak vaka chuta kabira chuan a bha avina sa ni lo avina sa ni na pakhat jok je zo ka ni ti ta a chuti lai chun je chun chet la thutin building chung lama siai chu lu pui le ta ni tlan chun zom na tura om to lo wangin room pakhat chunga chuan a biru a siai ka chu hub betlat boka kabira chuan je siai kha avina sa fanu ni nang poi ni hriat kha ngai turo achunga kha nenga mo thleng palta sela avina sa torna dan tur chuan tia je chuan engtin ma om lowang avina sa chu achan chu atan kei ka omani school ka lai tang to in voin thleng hian atan kala ding renga nata saya wanga ben tur kha keima kania himan suwa thina ril run na zong phurtu kha keima tho kapa nia gufia ni le a ril run na zong dong song thin tu kha keima avek kani mase khovel chu avina salama atanga kein tu ma kanei vela wani lo ti a kabira chuan iril run na chu ka hriat thiam pui che ni je I chunga thil thleng zong kha fer lo tak zet ma se tu nai thil ti mek kha chu dik lovani je avina sakharon chu ti ro ila sia em avinas siai kumruk tin birthday thalak min en tir kha thalaka khan siai kha anui lova nui tir tur khani dek chopta ni kha tu na yom dana kha choni fanu hi mule to lowang ti kal hau pui che ni an tia je chona avina sa chu chel zo talo ami zeron in thlakin avina saron ni leta chulai hun rem changa chu chuan kabira chuan avinas tu na thil thleng me khai ti ni lo I identity pakhat jok je thil ti ni kha lo tia a bhai po chon avi han en ta cheimal chunga mu kha kan fanu sia ni kha lo ti ve bok ma se re ya ole talo je an ron lu alan le in bang ong pakhata tang chuan siai chu tlan chu pui le ta ma se chu ti tlan chiat pui lai chuan amalama prakasa kharon lang ta hlau nunglama tlan le an tuma kabira ten loading le man chi a chuta bhai chun lo awin avi min tiama ni kha siai chunga engma ka thlen tir lawang dam takin karon hruai le ang ti in I thu tiam kha tun hi hlen hun chuan ya lo ti a chuti engemo chen mi je pani ten in be hnuwa avina sa jok churon langin siai chu le ya chuan a din tir ta a chuta siai chuan apa ka hlau chen ni lo ti ta avina sa chu ril ruana kher mai atap zoi je chu chel zui rei theidon lo ti hriain siai nu bula kal ro ti na kal tir ta a rei lo te hnuwa avina sa chu je an ron du alan le in siai chu vama na tum le ta kabira chuan a lo danga chuti dan be mai theini don lo ti hriat ta ka chuan azoi thak thlengin a rek bet ta ni chutiang chuan avina sa chu Central Institute of Mental Health Care Delia dani in kota a bhai chung thu ngai tu ani po chu ron thleng ta au kil chuan a bhai hena chuan khang tual thana te khan fi hli mangai in soya puangai puwa avina sa ipu mai ngai don ani an tia a bhain mase ke po ka du thu nge telve kha kan isia lo ti chuan au kil chuan en ro bha tuna hian kong ni che du than turi nei ani tuna hian thu diki chandon nge ni a ifanu ma kho tur ngai tu na wangin in nam noi lo thui soi don lo ti le a bhai chuan kabira chowa mela kabira po chuan lo nui le ta mani chung ko hum him tura tual tha cho dik nge dik lo soi the ni lova tu ma ne na chan na om bik lova ni tin siai chuan en kol tu tur nu jok talama moni ti chu kabira ngai dan chu ni a aom je chu abhain kain nam noi lo ti ta po ni sela kabira chuan a kal zong in engma lo chak chok don lo ti na ne chu tiang chuan a bhai film thu chu kot chuan a puang ta a zalen takina fanu siai chu en kol thei ta ne kum thuma liama ni kha chu abhai chuan avina sa chu vatlo a avina sa chuan abha min en kol na kal tluanga doctor te po ka mason danan lung oem bok tin kum khat kalta chung khan engma thil du om lo ti ka nei mi alowani lo ti a
abhai chuan hima son dan chu ka hria ni avi mase ke ni lampang zo khi thinlung taka lo pom ngam tur che in kanin ring chi in kala shelawani ti in a ho san le ta Central Institute of Mental Health Care adam lo en kolmek te chuan zan khat chu cultural program mang vein thupuang tu chuan program top na ta na ron perform turin avina sai lo so manguti in an puanga mipuin kutan lo beng dar dar avina sa po chu ron chuakin stage lam chu pana chutia stage lama pan lai chuan zoina keding lam chu ar chuak zong in ron cheble ta chutiang chuan Breathe into the Shadows season 1 chu top ta ne atira tanga min lo ngai thlak sak tu te chunga lom thu ka soi tak meu mewa ka hun nei dan in azir lo lu tu ka wanga mumal taka video ka ron da thin lawero poi ka ti in mi hriat thiam na ka nge na ne amal te te en du lo tan episode zong zong hi video pakhata ron da kho manianga lo en theu turin kan ngen chewane movie recap dang nen kanin hule thoi don nia